tunchu ma chuan ataka thil thleng do omlo tak chanchin kan ngai thladona thil pa ngai tak angalang hi pa ngai lo tak lo ni jok se jingtina I chuan na chin ba sai chuanga kong ngai inzo a chutna po engma danglama omlo ma se thil pa ngai zan lawa om tlat mai passenger chuang ve zong zong chu an bo veka kong ila shiat ngai lawa chuan in chuang chhuaka driver po chu mishing ani lo mai theiani he thon thu ataka thleng hlo om tak hi jinjol park chanchin ania mi pakhat ani tin kal thin na akalemo inti ma se chatuan ram lam pan na kong azo zok dan chanchin ani ingai twa to ngaem thil maklut tukle ibei sei lau lutuk tak mai ini tin kalna konga thlengta se engtin ngei omang han ngai twa chinte ini tin bas nga na chin kong sir ngai kalna tur ngai munpa ngai ve mai danglam na em nei lo thil danglam a thlen na tura iruat ngai lawani a ma se achang chuan munpa ngai tak po hian thuruk mak tak alo nei reng chin he thil thleng hian khovel pialam ram ingai dan po athak danglam thut mai theiani he thil thleng hi ataka thleng ani ti kan soile shamange jinjol park atonania chongyang South Korea munre taka chengani he pa hi kumsom limi ni in lo nei na man ruwa siam na factory thokani a ni tin nun phung pa ngaya zo china zinga thawin na akala ban huna a holea anuna thil dangda ya thleng ngai lo ram huaye mo pui thuna a thlak ring ngai lo mi ania angai thaliam ve mai chin ma se tu khata a thil ton hian arin na mai ni lo anun thlengin a thlak danglam sak veka a thil ton hi amak em awangin chiang takin ala sia a tun thleng hian a thei ngil thei to lawani a inbul hnai mai atanga atonania tun thleng hian shilfia ngai na ala shelo bok ni dang ang thavin tuk chhuana ei zo chuan nakal turin man mo takina chhuaka nakal tur hian bas nga hlira chuanga 1001 bas ani he basi an chen na inbula bas tena dar sari chia aron ding china he bas nang man tur hian dar rukvela a in pe fel vek to chin hemi tu ka po hian ni dang ang thavin ahun nga ya bas chu achang le ran to a ma se mak tak mai in bas tena digital sign a chuan bus service don lo ti chu lawin tara bus a akal lo chuan in atlai don boxi chuwang chuan bus dang alo kal le shama be seya midang an kalson nak nu po chuan kalson du lavin ala ngak lui changa taxi motala mu be sein achang renga ma se thilom dan chu amak chan tlat angak rei tula a chevel chu are tula basten alun wanglai hun takania tun huna hi chuan ni dang chu ni se bas nga kherlo po mi an phu saw to china ma se tun chum chu mu anei lo pen thome mo chong thom taknia po sha to rom lawa are duk ringot mayani a chevela dor te po tunang huna chuan anin hong vek to chin khania tun chu ma thung hi chuan a in khar chha pa an khwa top chu enge mo wangin an khar to pa ang hial zo kani sarkar cholti donin ani boxi lawa dor zong in khar ngot chan tur chu omlo jinchol chuan angai chat lo rung na chu a haider luya thil engemo ka shiat velawa thlenga nyang ti in angaya ti chalui shama chuti lai chuan ahnung lama chang hian thlivo thiana ron chem hara a han hoile chuan le a thil mu awang chuan che na chang reng a shelo amma a amu mi alo me che pakhat hi basten to pa chuan alo ding reng maya second rei lo te lek kalta po khan amu mi alo me chia chu amu ngaya ni lawa thom eng ma anei mi alo bok mak deuh main phei khokabun lawa a cherin a dol dang emema ngoi reng chuan a ding reng ringot khovo lai ma ni se a in thuam dan chu apan emema a chon thlengvel kor fuala ha a ama chuan rong reng a omlo hi a ang bera dik chia lo na anei en mai po chuan lumna reng nei to lawa anga lau em chung si in mu chian du chuan jinchol chuan a en renga amit chu a han en chianga alo dum vek alau lutuk chu a hoison ngala chuti chung po chuan ala en reng nia shat na anei tlat cheson ngam si lavina ding reng ringota
a hwai sen na zong zong som khoma a hoi let le chuan alo om le to lo akal son lai thoma shilava phezeu taknial po mulava a om renge mo ati lai na lau bau dei jinchol chuan a thil mu swal mai mai ani ring dawa ana tho ha awanga a thil mu swal vel mai mai anga ngai luin a in thlamwan chopa ti chuan digital display chu a en le bus 1001 konga chuan bus atlan lo tur thu tho ala in ziak atlai don taknia la in sha tawangin a phone ala chuaka taxi ka umai tum chuan taxi number chu a hai kwal vela chuti lai tak chuan mu a nei le ta rala chang chuan bus hi muang chang in a ron tlana thombeng chengpo a chua alo shim shima bawrua ka atola tol del del hi a ang ber bus chu alo hnaya a number a han en chianga a chuan phone a chin 1001 thau kha ani atlan don lo ni khana in tar sia angak ve tu midang po an kalson vek to nuwa alo lang le nul si makatiril ru hlea bas lian tak ni si thom om mi alawa aron tlan te hlei hlei chu amaka thom dang shim shim po eng ma sha ta nei lo abula lo thlen chuan aron dinga kongka chu muang chang ina in honga jinchol chu alut ve maya ma se passenger dang tu ma anom lo bus chung chu arwak veka driver mel po chu a mu thei lo chu bus a chuan chu nuama ti chi alawa chukle maya du rum rum ma se a na tlai chep to sia du thlan tur danga nei lo bus a chuan a chuang tange nge a kong khar chuain khara an tlan chuak ta ma se a dana dang tlat konga tlan an ang lo thlok del del ang mai an ni atira chuan a na tho na thleng thei tur chu aloma ma se alom na chuan ria dai lo bus a to chin wang lai takania nakal tur le no pang school kal tur ni danga chuan an in no khat nuk china ma se he mini hi chuan bus chung chu arwak vek jinchol chu ama che ina chuang driver chu han en china a chutna chu a thim veka limthla ang chau hiana mu nuam lo ti rung na nei tla chu pai bautumin a phone chu han phor chhuaka langai thlapai la a hlok deuh mana tiril ru chungin a phone chu han mit enga ma se a phone chuan eng tin ma na a thok theilo a mit eng ve nge ya eng ma lang theilo pon lama han hoi chuak chin khwa chu adul ruya a mu thei chin chu rong reng reng nei lawang mai hian adul deuh rui mai ani ni tina akong zo chin mani se adanglam riau hian a sia a ama chu a in ring hlel rum ruma angaya tha thei to lo atira kha chuan bawra kha avot deuh ringota ma se ba chung hi chu avot em maya a om nuam thei thlot lo chu ading hluaya driver chu an kalna zo to patum ril ru ani ma se bas malama han pan phei chuan lo na men lo chuan a tuam ngala driver chutna li avela chuan chhuma lo zing khat vek driver po chu a mu thei to lawa makati to lutuk ringot bus chu din tir tumin stop button chu a han meta ma se om zia a om lo a met no na om zia a om thei chuang lo bus chu amwan pha ei lawa din chu hnai lo takani a din na chin bus stand danga po chuan a ding mi alawa atlan char top ringot athina phudup dup to a hlau to lutuk ringot a bus chuan na chu bus pa ngai ani hau lo tia she thiam to a achunga chuan thil dik lawa thleng ti chu shil shan pa angai to lo driver chu biak loi tumina pan hnai don china akal hnai paule driver chu alang hla twal ni mai hian a sia a chutia shil hai taka omlai chuan seat nung lama chang chuan chap fei thoma sia a muang chang chuan a hoile ta seat nung lama chuan thu an lo om reng mai ama khana ma cheina chuang ti kha a she chiang sia alu poina hoi kwala tu ma amhu lo khania tla nung bera thu lo om reng chu makati hle me chiani om tak samsei mai asamina maya khu vek hiani a avuna dang ma korfual pan dewa ha a kelongina ombok ahan enchianga alanda na chang chuan nichina bus tena a me che mu nge khani na sha chunu chumuang chang hian aron hoi chhuaka amit dum vek chuan jinchol chu aron en run maya
a hlo em awang chuan chet mai na chang po shelo chuti lai chuan bus chu chak le zualin atlana chum zingkara chuan atlan zela shiat ngai lo ram chu an thlengta jinchol chuan om ngai na po she to lo anunga chu meichia chu muang chang hian a ron thawa a chet muan dan po chu thil pa ngai lo takani engma soilo chuan jinchol chu apan deta jinchol hlau lutuk chu atol nung rok rok driver khongai takin ba si ti ding ro min chuk ti ro ti in a che ruai to a ma se chan na dong lo driver si ta hlim thla ni om tak chu chong shia ni om poina om lova chet po chelo chum chu ala zing renga a mel po ala mu thei chuang lo chuta tak chuan a ngai to na chu aron fima bas chu khal tu tak anom po aring to lo mechia la khana ron nai tula ti ngai na shelo chuan kongka chu achum bur ringot bas la chu atlan chak tule moti mai turani a pon lama han hoi chuaka chumjing kara chuan kongtlem te a muwa a thil mu theya chuan a shiat nga ya omlo an chen na mun ni tina atlan na chin kha ani lo ti a sha a engkim chu adik lo vel vek kongsira chuan mi hi an lo ding tlara an chemi alawa bas tlan chu an thlireng an vun chu adang hlom emema an mita dum vek bok lawa wang chuan a khur hlok to a phone chu phor chuak le in ona han tuma vanei thak takin a in on ve sham chuta chuan bese na chete anei le shama emergency number chu a handal ngala mase a bese na eng chete chu aron mit le chiang hle a phone chu chang tu anom lawa thombeng cheng mak deuh bak le lama chang chuan shiata nei lo khongai takin tuemot talin min han puite u ti na chapur to a chuta anunga chuan tuemo hian a ron khoya a hoile chuan kha meichia khan nai taka lo ento chunu chuan a bana aron wana a kut chu a vot emema lo thei lovin a mela chuan a enanga ya ma se mak tak main chunu mela chuan thinrim na a mulo a khongai mel mem zoka thinlung na tak mel hi apu a mela chuan tora nei ti a sha thei chunu chuan odam tak hian helai hmuna hian ni om thei lo I om na tur hmun ani lo tuna hian I chhuah nge yanga yani ti ina bia a owa chuan a hlau thong ti a sha thei jinchol chuan tungei ni ti na han zota ma se chunu chuan a zona chu chang to lovin tunai chhualo chuan engtika mai kir thei to lawang tia shilin about ta daya jinchol chuan bus kongka bok chu nat takin a sule chora chuta chuan bus chu atlan muang ve ta dewa station maktak ngainat omlo ma chuan ading ta bus kongka chu a han honga ma se chulai mun chu khovel pa ngai ala ang chuang lo van te chu adur khupa building om te chuan rong reng an nei lo jinchol chuan aril ru a siam fel thelo a chhuwa chuan a hmun shiat ngai ani si lawa a chunga thil thleng tura shelo la chuang zel ta se khoi hmun nge a thlen don a she chuang si lo chuti lai tak chuan driver chutna laya chhum jing luk chu muang chang hian a lo kianga driver chu a hmu theita bus khaltu chu muang chang hian jinchol lama chuan a ronin hera thum no dum veka ha a mai chu adang emema a cher emem bok amit mol chu jinchol chuan a en rualin mishing ani lo ti a shengal nunglama tol nung rok chung chuan tungei ni ti na zota driver chu mel ngui de chung chuan a nui lui saka ke hi khovel le lama mi kani I the ngil mi a lo tur kani a han ti chuan jinchol aril ru chuan kum tam tak liam ta thil thleng a she thar le wara chongyanga a chen ma hian jinchol hi chongjua city bus driver ani china ni khatsuru asura bus 703 a khalai chuan thil du omlo tak mai a thlenga chuma zin na sata wangin konga mu mal theilo amazon a chakron tlan a mu meu chuan insaseng na huna om to lawa chak khaltu chuan control man lovin jinchola bus khal chu aron suta chian narap thak takani basa chuang tam tak chuan nunna anchana jinchol point anun na chan lo ma se hliam na taka twara
damdoi na enkol ni in hun engmo chen chu ni khoshi lavina om nge ani khamini khana dam chuak lau chepa adam kho chuak shamani chu driver chuan khamini khan thi tur zinga atela kha chiana kha atop na atana ruatania thi venge nge turani thu ashil jinchol chuan ka dam chuaka dam chuak tur kani ti ina changa mase driver chuan dam chuak tur ani lova talpit palh mai ania engkharau ma antal chu hlen theilo thu chu ashil ti chuan bas chung lan dan chu aronin thlak dang lama thuthenga changte chuan mi tam takan ron thau chuak chua vundang tak minungan ni to lauti shiat em vekan ni chung hau chu kha minia abas khala chuang nunna chan ta te nge kha anni antor nana satak chu achom pui theya thom engma chwalo ma se anna twar au thom chu abenga ari ring hle jinchola lam chu an hoi veka alam pan chuan an tol hnai dela dam turin ni to lawa ma se engkim siam chaturin ila tlai lutuk lauti in bus driver chuan a shille jinchol chuan ring taka avin ni lo thi kala du lo min kaltir sham ro ti in angen mola chuta chuan amma a meichhia thauka alo lang lea jinchol pan nai tumtu tharau tele jinchol in kara tak chuan aron dinga akut vot tak chuan jinchola ban re ka chuan awana heta omtur hi ni lo tuna hian ikal nga langa yani tina ron shil non le ti chuan aban chu aphara bas kong kharin khar thlat chu aronin honga tharau che chua te po chu an to vek kal ro le ti in tharau chuan awa ngai to thuina mana om to lo jinchol chu azwani na zuang suak ngal ataksa chuan thil sak taka zudela ti chuan ni khoshi lavina om zui ngal a har chwale chuan damdoin khuma alaumua kholri chuan ati hara a har vele chuan nurse te chuan an ron pan ngala chongyang general hospital a om thu te an ron shil zungzunga baste na ni khoshelawa an mu thu te damdoina shwaya ni dan te an shil vanei thak takin thina dang chu apum pel le a van nei intile ma se athil ton khana kalsan theilo anun phungpa ngaya akirle nu poin athil ton khana ti hlau renga mangchia mai anga ngai lui atum sham chin ma se achungri la chuan khamini khan thina konga zo ti achiang emema hun chadang anei le chu changkai taka man sham to atuma ti swala nei launan ani tin hun man afim khur to hle ani khaminia bus accident anun na chan ta te tan khana chongchai fo china thina kautlanga boarding chin ma ila kan thina turani lo chuan hun cha kan nei le chin chutiang bok chuan kan in ring emo in ring lo emo kan be sei lo lama chang hian thina alo thleng thut chin boka kan pom mai angai chin ani ole tunjuma tan chuan khati zong khani le ri phota minlo ngai thlak sak lia wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chuan hoi takin he channel hi milo subscribe sak vela video lo chhuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia